zirtirtu TET neih lo te kum hi chunga TET Certificate neih vek turin Supreme Court in lo yani ni khat thlakua sang hi som hi panga khan Supreme Court in tu na siama sarkar le aided school a thok zong zong te chu order so ani tanga kum hi chunga teacher eligibility test TET Certificate neih vek turin ala sia tira he tu na po state sarkar bo zui tura ti ani angin dio te hena lekha po thon ani to a zirtirtu service kumnga ai claim nei te chak apom lawang he thil Supreme Court order atang ti ani tukin zira kha kanchin pu pakhat chen headline aron thang boka he thila hian kini po kanin ringhan lo hiau maya amaro chu RTE Act kan ti te en khachuan sani som pasaria order te alo chuak to a kumbi chungin te tan nei vek tur ani ti te chuan in khinna lo oma trust pakhat le Maharashtra sarkar in khinna Supreme Court in order on siam ta tiang chuan kumbi chungin te tan nei vek tur ani an nei lo ni chuan retirement la kangai ti te in promotion an deal don ani chuan zirtirtu point hemi nuwa hi chuan promotion and deal don ani contact an nei to turin service claim te pawh ani masila tia kha Supreme Court in aron tia ron no chu ani ta lo thei lovin hi kan bo zui anga ya ni chuan kan ti do ne zirtirtu te nei vek turin kan nor buk do ne kan ti na ni lo Supreme Court atangin tingin bo zui report peru ti hi kan don rem thina ba report pe anga tu na hian dio wa te mala turin ingzang ne tiang da nei lo tin at least zirtirtuten kan share tira SDO wala ma te tiang chen information kan la khom chawani a tam takin mala buk le zirtirtu te ban rum turangin then khata an lo soya zirtirtu te nge po a then an lo chi aya ni thila hi chuan chi ai na turom lova Supreme Court in order on siama information kan la khom chawani ti hian ti tur ti hian nghe ni kan in nor hoke po kan lat ti hri lova amaro chu kan hriat tu chu Supreme Court order ani chuan India ram pum ani chuan kini pona kan lo zom te ngai thil a oma ta hian in ron na zau zok te kan la nenga state dang te po kan ngai chang do na state chen khan zirtirtu association phei chuan nor te pon tum rutan ani ti te kan hria a bo ro khi lian khop maya ti ngai chang chung chuan hrimpur takin kal kan tum ani se rum kan tum lo ve ya kha Mizoram me tuite kan hriat tir ani